KIR le don Joseph achangte bung som pakhat na ropar nangang hi chu tu fa poin an duang che ma se lian pui hian ka hring nuna kheng bet me ka heng boina le harsat mate hi akian tika chuan pathian in rem ati chuan in khopin kalazer boy nge yang che tlang dewin ka hrin che anga tun din huna chuan thian tak ngel po kan ni hi arem lo hul hul ani keima awanga isiomte izate iril runate hi ka phal lo ani mangai na hi om tak tak nga yani chuan chutiang ril ru chu ilaka ka pumek thungsi ti in hmingte chuan an chang zu ya engemaw chen an han ngoi dun wang nu chuan ropari po nui sakin thian tak ngel po mo pa ber thua tura lom kan ni le ka fa te pa tur inimiawa ithuang chuan ni rose tunge ini kha ti in an nui zui ara ni ropari hi mechedang lam tak ani kan ti to kha mingte an ti tak zeta athil soi kha athin lung takin apom hal mi mai har satna an nei ania chuta chuan nulu ve adu lo awanga in hlatdot ani zia po ashethiamin apom hal chuti rol chuan hlataka umero chu atum lo bur thung in misangin phei chu a theilo chula ti huna chuan mingte hian engkim a hril vek donin a hria a chowang chuan hanzo luya a har sana hriat ve chu chak wewin puipo in huam tak zet ma se atum lembik mi lo chel takin meichia ani na a ngak mei tur ani ti chu apom dan ani adu thu sam ni lo ma se mingte aza na chuan ama hi a in thunun angai ti chu apom tlap ani an boruak chu rit chu hriat pui ni om takin van lama chuan chhum alo tle del kha eng thatak bo chu aron hlia tanta ni khwanu hian mishing te hi hlim reng turin min siam lo kan ti thina heng har satna te kan ma chondan ero hi chuan kan mishing na tak a chau chuak chok thin thung heng kan MIZO nula le tlangwal te po hi anin kara in hriat pui ton thei chia si lo har satna me kara bul an tran chho ve don ania akara ruam le tlang te hi pal tlangin atopa mangai na par an chuang theiang em le ropari po chuan mingte hne na chuan anuna har satna tlang puite nu te lawa anum dan te anu in van duaina ato chungchang le aruang huwa engkim boy pui felvek tu chu tuna mizoram milar le hausa ni mek endi zoloma anni thu te chu ashil siama mingtian endi zoloma ti ming an hriat chia chuan ataksa a alo hriat deuh nge ni dilkama mingtia dar ngenga thu chunga ti dun mel kha annia ropari chuan enge thil diklo a omem ni tin mingtia chu an zot deuh ha a mingtia chuan engma aum lo thu le an chung ten an ngei to ang tia thlam lampan turin asom zui tanghal zoka endi zoloma poin mingtian a phone a reject ta ka chuan ala thinrim reng ti sia in ngoiri a thati a hriat awangin khol chhun zom du lovin thudik chan ve soin a thian ten mingtia tal o tir tura poisa an pek thu te chu poisa it awanga khatianga chetamai ani thu te ama a in thiam lo thu le adu chuan poisa lama har satna nei lowa poisa aman thei thu te le baswa te laka po phubalak pui a in pai thu te thui te ka typin whatsapp message a ada to zoka endi zoloma hi atira chuan barmathil then khatlem te a leu thei ak chunga mi ina injor kwala bultran ani kan ti to kha khatiang khan kumchan ve or vel asum don kwal nuwa barmalama an chungte thangzalinga nen in befu in ruihlawa sumdon dan turkong a hriat thu a soi chuan abeng averin hosak tum tareng reng ani boka respo alangam ta ani kha avoi khatna chuan met asiam tur ram tham lutuk lo noi som borvel chu phailama ada thla a number 4 chu tiang manzat vel bok chu a hon chhole thei maya misol van nei na chu a charfu ba ka ama hi hetiang lam ti tur shim asiam ni om tak hian azai thar ngala avoi ni na po chu aya tam hret chau chu kingin delhi a azin pui vele ta thunga chuta chia chuan ani ropari nu ruang kha a hwa a boi pui tak chiam ni mizoram hausa athlen pui nu aizola sumdong thang mek pakhat meeting tura kalnen anin mel hriata ani ril rudik lo le sum ata ale sumin engkim asi thlu theya ngai tla ta chuan chunu chu poisa tam tak hlo tir tumin asum dona konga puiturin thlem an tum ngot kha ania ani MIZO nu dik tak chuan alo du lo mai nilovin hetianga sumdong huwa thu te
police lama hriat rate avozui ani kha ani chuan mani sahimna le ama khwa thlir ranin ngai dam dilin police a report lo sham tura bukhop chunga mitui ne na adil nuwa tile to mi lo tura a in tiam awang chawin ro parinu chuan angai dam ta kha ania ma se sual hian top chin anei lo mai ni lovin dot pakhat thum nan dot dang angai ti ang zelin endi zo le ma po chuan athil ti chu thup nan chuan thiam taka ro parinu bumin khatiang khan arwang char ani chhum zom ta ani kha mingtia chuan ro parin anu ruang char masatu endi zo loma ani thu an hriat phat atang chuan aril ruwa thil dik lo lian tak a ngein aring hala endi zo lom nang nen hian soidun tur kan nei tanual mai ti in aril ru chuwa alo phun chho pui deuh hial emuni ro pari po khan diklo aumem ni tia azo pha kha ania thlam lam pantuma an thut mun an tho san hu chuan ro pari chuan kalmai lo chuan mingte ban chu vuanin ading ta thata mingte I thu ka zomanga thian po kan ni don si lova cho wang chuan voi khatal min fop thei angem mizo tlangwa risel tha mi pa ve tak mingte po chuan tongka a soi a hun talowe ti niom takin ropari chu akonga hankwa deuh salin roparin mi pa a fo masaber tum chu a thlen tir ta a ropari ti pani point thinlung le che che a anin mangai na chu an thup zo meu lo ani khovela thil chakber zinga soilan thin mangai na meu hi chu boipui tham ani takzet ani pathian po hian mangai na ada ro puizia chu kan rin bible a po voi tam tak kan hu kha mingte te po thlam lampan chuan engma soito lovin anin zui phei nak naka an thinlung chu in muin anin po via po ani theye tuna tang chuan an taksa chu in nei thei an ni to don si lo mangai na hi mingtia in von theina hian a hne zo ngut angem hunin ala shilze lang chu thlam an han thleng phei chu an pa te ho po ho turin anin lo ruwa man deuh ut towa ekhai mamboi huan fanvel chu avanom melve ti inapa chuan alo la fiam nui huk zui mani loma leitona kalai hian a ni e ropari khan a mangai mingtia bula chuan omda na thei hil nge angai tu angai mi lo thleng thlengin aril ruwa alo zut zuta khati khan ati amoi lo hialin mingtia laka ngenna asiam ta hial ani kha mingtia te chu ruwa in sur atum melbok nen kholam panin man ho takin an ho ta zoka zana po chuan patling thankin pani chu dar som pani thleng an line kom zui atuk jing ma taka mingtia le ropari te ero serchip lama kal an ngai awangin reimeng lovin an muta thuaya ropari po amut muna anin ngai tu na sakher mai hun rei tak nu ngai na thinlung anei vak ngai to lo chu anei thar lia mingtia nu bula a omwang vek ani thilreng reng chu kan nei lo ti te kan mamo ti te kan riat lo la hi chuan an hlu vak lova kan nei lo le mamo huna tak hian a hluthar thin ani tin mingtia aton hi hun rei alani lo nangin kum tam tak a hmel hriat to le abula umreng thin ang main aringin alaka athla amwang siai zel ania ma se enge niang o mingtia hian harsatna lian tak aneyang ama hi mangain anarbik lo ti chu a hria a chungzong zong po dal vek tur khopa mingtian harsatna anei chu a khongain poi ati hle zoka engpo ni se pathian hne na athlen to a ani in ro arel fel le vek nge in aring tlat bok engchen po ni se a mangai tan chuan do thei taka oma atulani phot chuan engtin po a puitur le ama thlop tlat tur chuan aril ru siam tharin amu hil zom ta sia ya atuk thole ni chu kola dan pa ngai te in ni alo chuaka mingtia le ropari po thingpuite in sokin ropari class nei tlai lo tum chuan an tlan chuak ta zui ngala puthanga te thian dun po pathanga leilet bu seng turin phur takin riak turin an siam zui mula puthanga po in achin te chu a manager rema chu zukrilin ani po in chu tianga han thoven na hun an pu in anei tur chu alom puin ngai to an ngai lo thu te alo shillet ve boka ropari chu akwatar athlen chuan apile puten ei rong an lo bol sa boka a han bar zokzoka faitaka a in bol zo chuan college lampan tur chuan akal don ta a mingtia po in alechan le mai don hetianga thinlung taka in thalel si in kalsan le ngai din huna ding to te chuan andil ru tur om chu kan sia thempui nge yang ropari po ain sum zo le talo mingtia chu chuan lam hotel siamin cham tur chuan an ngen ngota
api le pu te po chuan cham tur chuan an lo ngen pui ve bok ma se ming tia chuan ro pari nei taka a chuan aril ru te hi anemin thil dang nei to a har sat pha zia ainin se chianga chu chuan a sel tan na apui si lo ti a shreng si bu seng an tul zia chuan lama mang ve thung apu chuan ani chuan in bu vok ni a kan va in kan ron kal ve talang tia in tiam tir nu chuan a ho chu an phal tang ta a ro pari pi le pu te hian an tunu hi an khovel le an nei chun ania ami zia an se ne bok nen alim na tur ani phot chuan ti dan phung han zom diak diak lo po hi an poisa ho lo mai thei tin thingtlang chuak ve tho an ne boka bu senga ram han kalvel te po chu an lo chak sakhai ve reng buk si ro pari po chuan kar to pa aizol lampan ain kan tu khwa an pan tur chuan a thin lung a tilim veng veng hle ani ming tia ho tur a clear liam zon nu chuan khovel chun hnim ruin a sia a ma se hetiang hi chu thil ni phung tur ani tir le kar top lama an ma chop ngai tu alui chung chuan office lampan chuan akal zui ta a dokan a han thleng chu pangpar moi deuh mai hi a han muta pangpar hi an college kal lai te high school kal lai te po in alo dong nol to thina a hlimpui veo rolin a petu te thin lung lama an be seina ero ala ti hlo tlingai lo thung good morning ti lekha thema aloin belwa wa upek tak nimo ai tuare angai lo a message tom chu ron riralin emoti zong ani nge ka be se ti chu a thopui thloi zai hne na tang chuan adong zui zat ro pari po chuan amoya lom thu te soin hetiang ti fo hi angai lo ania an ti zui sama hun chu arwa tu ruat angin akal ve zela ro pari chuan kar khat rei ati bertrum ani hialin aring anin zualna em po a thopui pathloi chuan engemaw chuan lam siam hian an quarter lama alo leng thul ches le khol nen ro parin a hoi ve mia lo ti sema se ama a chapona chu alian tul tula thei ve tok ni a ain sian chuan a bei ngur zual tir sut zel box si ma se moi lo le polai lo tak chuan tongkam anei ngai loin a che je a po atilang ngai mia lo thung chu wang chuan ro pari tan po arul to ka chanlet atul pha ve fo bok pathloi zai to leileng hi chu